ZOVIDEOS atangin chi baile tunchuma chuan kan In A Thla Cheng ti kan ngai hlo do na ni kaming chu lisa ni a hetiang thil hi ka hriat masak ber le ka ton masak ber voi khatna ania heti lai hian kumsum ni palia upa kania tuna ka pasal pom lai benale kan fanu kumlimi nen kan chen ho lai ania ka pasal hi kar khachunga niru na thokin na boi thelea achol ve ni khathi chu kan chung ko tan hlu thin zia chu min suang to pui sak thiam mai ome kan chen na venga thenom te chu kanin pia chia pilusi i ama om ti lo chu han kom nel chi hian om chuang lova mani tulna lam lama chuan kan phar long longa kan thenom te na chengza che tele anei zona point hriat pui lo kopin kanin polo bok reng ani tunchuma hian helai kan chen la ya kanina thil mak tak tak thleng pathum chanchin karon soidon ani zan khat chu Sunday jinglam dar ni vela hian kan fanu kumlimi chu kan living room atanga kan bedroom chona kailona chuan ama hian aron chuk thlol maya heti lai hian a pa day off atuk lam mai ani boka wangin kan nu pa chuan TV kan lo lena ke chuan ka ti thin dan pa ngain ka tholoka ka fanu chu pomin arum lama chuan ka chaupuya mutil le mai chu kan tuma ma se ka fanu be ke chuan kanin hnung lama tang chuan tu emo aron kala kanin chunga aron lutin arum chona kailona chuan aron chowa mu thua sei ta tlat maya bekiru matang chuan kanin hnunglam chu langkim veka tin kanin hnunglama chuan street light eng aum ve bok nen kanin hnunga chuan tu pom sela an mu mai tu chi hani lo ani beki tuk vertang chuan mihring nom tak a mu na lai ni om kan en ve po chuan engma ka mulova ka chuk le vata bekirum pan chona kailon lam chu kan thlir thale a tuma renga nom bok si lo beki chuan mangchia ne ani karinga reilo te ka mutpui nu chuan ani po tui takin amu hila ka tho san le ta a thole ni zana ni a kanina hian eng lai point zote pani kan kol reng thina heng kan zote pani te hi in chunga top kholai le thenomina te po chung kai lo an ni a tin atlang pui thuin kan tuk ver te hi kan khar de ureng bok nen antan han chuan chance po omngai lo shim tukani hemizan hian thlifim vot dang dai tak me tle hewa khuwa dur lovin check ka po hriat tur om lova zandariat vela chuan kan thenom nu chuan ringleng long hian minon ko longa eng thil nge ni tia ka va zo chuan ko thler street light pula chuan kan zo te niom tak a mu thu min ran hrila kan varanda chuan chokin kan zo te dum jok chu kan kova aron tlan ho ve mai boka in chung aron lut chu khoya ber nge kan zo te chu alo tlan chuang ti zona chu ka thinlung aron lut ngala achan chu kan tuk ver kan khar vek thin bok si kan tuk ver le kong khar pa khi kan zo te tan chuan kanina tanga han chuan a chan si om lo shim ani kan zo te chuan ani oma karin chu kan zong kol ngal thuak thoka choina pindana tuk ver te pakhat in chi struk vela lo in hong kau hi ka va muta a kanin lua hi in hlui ni in kan tuk ver te hi hon a har sem em hloma puitling tan po nem fe lo chuan han hon mai chi ani lo ma se kan zo te thathlem te nei om tak chuan a hong miau in a lang bok si ma seng tin nge hon thei makka ti hle mai kan pa kan zo po chuan a ngai na ha hriat lo thu ani po chuan soya baka he tuk ver in hong ber kher pe hi chu voi khatma kan nu pa hian kan lu tir atangin kan la hong lo ve ani nilai tho tan zana ni a ke chuan ka dan pa ngain la ka phiar mot mola zantar som vela lo rik chuan polama kan in veng tu kanui parin om tak mai veka chu na sajat mai hian bok ta tur maya kanui pa hian heti lai hian kan asia cheta wangin ati thin dan lang lo devin in sunglum dewa om ai chuan kan bathar pon lama om chu thlang fo thin zo kani dar kar dona bo tak nu chuan kong khar ka honga
in chung lama chuan ka kolu ta a ma se ko sak dan chu zandang ang lo tak hian a za chenga abok hle hle thei ta reng lova kan room chung kil khoi molai vela chuan ate se ka kan tukver atang te chuan pon lam chu en tum chuan a vir maya a kho sak phung chu zandang ne na adang lam em awang chuan kanin bul vela chuan mu anei ti chu hei rual la ani lo min nok thok thoka ngi fui pa chuan kong khalama chuan akala pon lama achuak do ani ti hriat tak hian kong khar chu haya kong khar chu kan hon saka kan varanda chuan ka chho pui le a eng thil nge mu ti zong ri ru chuan na bok na lam te chu kan en kual ve ngiala ma seng thil ma kei chuan hu ka nei der bok si lo hemi zan hian in chung lama ka lu san le nu po chuan dar kar ni do na la bo chun som ta ani atuk le zan zir top zan ani a dar ko vel mu thun to chuan ka fanu kutin chu ner police kan hoi sak mot mola kanam na room hi living room ni in tv po kan off lova ma se kan pai ro chun lama na tho chau de awangin ati thin dan pa ngain amunar bor to thunga kan movie and light chu dar ko le chan via top tur ania movie top chun kan mu to ang tin kan zo te chuan tuk ver po kha tuna kan thutna tang hian mu thereng bokani ka fanu tin kan hoi mol lai chuan kan zo te chuan tuk ver te pon lam chu to emo hian aron tuk ri zai maya kan movie and light po ti top lem lo chuan thom chu kan ngai thale a second nga vel chu to pa aron ri le ta a TV chu ka post le ari chu top le ngala TV ka play le chi atia chuan angai pukin thom chuan om le thina ni kan pathar vela chuan thingzar kan tuk ver ron vathei engma om box si lo tin na thingkung po om lo shima kan tuk ver bul vela chuan thilenga mo khai han then the omem chung chuan tuk ver chu atiri ani mai thei ma se chu tiang eng thilma han khai emo kan nei box si lo chung thil ka ngai tu chu ta ka pe chuan ka thawa min man tana ka multe chu tho ta sang maya ka tho tu ta kan tuk ver thom na lam chu panin ka wa hong tar kroka pon lam chu kan bi thuaya ma seng ma ka si lo dining room light eng a chuan pon lama chuan eng thil pom se mu thei tur chu kani ma se light eng chin ba ka mu thei chu thim zong ani sia tuk ver parda zau ka keu chia kan hnung lama kan zo te pa var lian tak mai kan mu set chu ka rap kher mai ni danga kala mu ngai reng lawang hian na sajat mai chuan a then thu a min ran ena min ngur char maya kan zo te chuan voi khat ma chu tiangin min ngur ngai lo ma seng ti zenge tu na taka hom em a min ngur tak le kan zo te mit meng chik zo ka kan en chuan ke ma ni lavin tuk ver pon lama melti ka hre thiam ta a voi le khata kan zo te chu op niam riai ya a tre thota ka din na shul che tuk ver onga chuan parda shu troi chuan a ron zuang fu a zuang chuk ta dai maya kain hervata kan zo te tlan na lam ni oma ka shed lam chu kan tuk ver atang chuan kan bi zui ngal vata ma se zo te om reng ka mulo kan zo te ber ka mu zui tak bok si lo wang chuan tuk ver chu ka kal tha sok a living room lama chuan ka phele ta a living room lam ka phele chu ka fanu beki po chuan phok ang rang tak hian min lo mela engma thil hlawmom lo thu ka hril mol nu chuan mutta hun to bok nen akhum lama chuan ka pum chawa ka mutir ta a beki ka mutir zawru matanga ka chuak che chuan room pan chona kailon ka zuk thir chu kan pa ni om tak kailon chan ve vela chuan living room pan hian a lo chuk thlamek hi ka zuk mu a nichin lo khan kan pa kha 20mm khan amu si a kan thom hrian a lo tho ani don hi ka ti satlia maya chutia kan pa lam ngai tua kan rum kong khar ka zuk thian lok kong khar lein kha thatlap mai box si makti zeta step lama chu kan pa ni om tak lam ko hoile chuan kong khara pon lam hoya to e machuak ni om tak hi ka zuk mu zoya makti le hlawang rang tak chuan kong khar pui pan chuan kailon a chuan ka tlan thlawata
kong khar pui kanen chu angai te hian alo lain kal diam box si chu makka ti tak zet ani kong khar pui kalna chu kan herchin po chuan angai te in alain kal diam box sia ani chuan tunloka kan pang takka mu kha he kong khara nge hian a chuak kha ni sia ma seng ting nge kong khar po hong si lawa chu thei thilom dan chu makati in ka hlau tan takop maya kamhul thi ta chuan ding ar ara ngoi reng le makti taka minute khat zet living room a ka din nu chuan kan pa hi lung mu reng em ti ka ngai to chuak zoka man mo takin kan mun da pin dan lam chu ka pana bedroom kong khar ka hong chin kan pa mulai ka va mu chu awa mak em kan pa bula me lang chi pu kamun na lo mu ve kan mu set chu ka hlau lu tuk chu ring fe hian ka tre chuak thota ka bing mu pa engma ka thelo si ngal tui mo hian min soi nok noka chiang lo roya ka minga min ko thom chu ka theboka kamit menga kan har fel chu kan pa chun lisa I tha em min lo ti mot mol hi lo ni a kamun na building lama chuan ka fanu duat peki po min kheng pa chuan amit tui hi lo parol deuh par poka tui sik min thlet tura kan pa chu zai zira ka hrel zo po chuan tong mai kan tuma ka tong mai thei ho lo kan pa chuan ha dam taka turi min hrit mol mola tui sik no khat le chan ve zet kain zo chuan tlemin ka har chiang le zulta minute nga se chat ngoi renga kan thut nu chuan ka har pa ngai to a thil po ka soi thei chan ta a ka thil mu dan zong zong chu kan pa hela chuan ma a thil thleng nen chuan ka hril fai ta veka ka thil soi lai zong chuan ka thu soi min rin sakani ti hriat tak hian kan pa chuan a kha tokin alu alo bungat ngat thin boka thil thlen dan ka soi zo vek nu chuan engma hlau turom lo zia le thamung taka turin kan pa chuan min fui mol mol boka ka ril ruwa kan zo te lo lang thuta khongai kan zo te war kha kan ti a ni sana khan tuk vera zung suak de ni alo la hong lo mi ti in kan pa chu kan zo ta ma se kan pa chuan kan zo te war om reng reng a mu lo thua soita ani chuan kan zo te war khan enge auma enge chunga thleng tang le keima ber ka ching kontak de nu chuan dar ka level chu kan muwa kan thole chuan jing dar sari alo ri rang to a kan thofa e rong kan bol mol mola breakfast kan ei zo chuan kan pa chuan na lama min chu san le tamaya ama san lama thilom dan chu makti takin ka ngai to ne newa thil dang eng main ka ri ro roi peng theilo bekin tv ena tui vak lawa la ka phian mol mol lai chuan kan thanam nu niom tak chuan pon lama chuan min ron aw long long le ta a kong khar honga ka wa chu chuan kan hon kila thing buk vak lo pakhat om chu lo kokin hetami hin zo te ani em aron tilang langa man mo zet chuan ka tlan pe hlok loka ka ven chuan mak tak main kan zo te chu hon kil thing om chun fit tuk vela sang ka ka chuan zoi vek hian alo in zepa aum dana chuan a chemap si lova tin adul bor chu a ko chung hai ni mai om hian a thi sung chuan ka mu boka a thia ni nge yang thingbuk chu ka theyang tok chuan kan soi chea aron tlata a kan zo te tu chu la thok lo ena kan koile chu mak ka ti kher mai a ko chung chu ne taka hayang hian a ril jong jong chu alo in phor ruak vek maya man mo takin ka pom le ta varanda chuan da in leilai na man ruak ala a kan hon kila chuan ka phum ta a kanina thil thlen dan chu ka ngai to chen po le makkati ta tol tol mai thla emo kanina hian lo cheng ni ta se so te ko chung le zel hai tu chu eng thla tak chu niang mo kan pa na to ka lo ho me chuan ni liama unaw mel hai kan tan le tarang mai zanria te kan ei fel chuan zandar sari akok chhole tan ta kan pa chuan na tho na lama a chau deuh awangin pindan lama chuan min butsal san ta a ka fanu bekinen chuan movie kan laina chutia tuiti taka bekinen tv kan en lai chuan voile khata kan kong khar chu ne tak maya po honang hian aronin the hong chuaya thlilhom niom tak hi aron thulut ngal boka
beki chuan hlau ti hriat tak phok fe hian anu tunge ni ti pa in kamal chunga chuna ron lon vata kongkharin honglam chu hoin ponlam chu kan thira ma se street light eng fm lo noya chuan ang ma ka mulo beki chu ka hlang thla boite ti khan nom ro kongkan kharang ti in ka thova chutia kong ka va khar tur chuan kan zo te lo thi na thingkung kan thingkung om chun noya chuan tu emo palien ve tok tak fit ruk vela sang ni ngei tur dum ve ka in thuam hi ka ba mita a he thil ka hmu na le kan kongkharing kar hi fit somsari bo chu ni nge yang makti taka ka in renglai chuan thingbulang mai hian chachang lek lo hira ding reng maya engpo chu ni se ka thil hmu chu enge ni chian ka du tlat in chung lama chuan rang takin kaluta kani emergency light focus reset mai chu kona pon lamen tur chuan ka tlan le tawata ma se light ka lak chung zok chuan khoi ange local bo man thingbuk noi ka wachun le chuan eng ma hmu ka nei ta lo chu ka thil hmu chu khoi lama nge kalbo ta khang le ngai thalo ang rang tak chuan kong ka khara living room thu thleng a chuan ka thut san le ta a beki chuan enge anu I chun tunge ti in min lo zo chui ve chata ma se tu ma ni lo tu ma anom lo boite ka tia ka puma amu thil ma lo zong chu mut puin thon thu te ka hril nu chuan beki po chu mu hil fel ta a beki amut fel hian zandar ko le minute som panga vel ari chho to ani beki ti har hlau tak chuan thom dim tak chuan ka thowa room kong khar chu kharin kan living room lam ka hoi thla che chu beki ne na kan thutna che chu mi pakhat korlukhum nei ha palian ve tok tak ni tur hi min hnung chon zong chuan lo thirang mai hi alo ni a ka te chuak thota ka mit vai ani mai angem ti in ka mit chu kan noi nok noka ka zuk en le chuan tu ma kan thut thlenga chuan omanom le to lo makti tak le hlau tak chuan mong changin living room lama chuan ka chuka TV chu offin kan bedroom lama chuan ka lut tawata kan pa tui taka lo mu hil bor bor chu kan soi hara kan pa chuan ang thil nge ni thopang o tak chuan lo ti a min ron en deuh ho poka ke chuan hlau le kur dar dar chung chuan kan ina hian thla chenga mi pakhat fit ruk vela sang amel po ka mu thei lo ni chin lok pon kan hon kil thing buk noi son ka mu a tuna khan kan living room a hian lo thuranga ma se bo le ngal dai ania ka ti bor bora kan pa chuan police ko anga yem ti in min zota ke chu nak tuk lama kan ko lo lo don dia kanin bulvel po hi en chen vek anga yang zani na chuan eng em kan tok to lovang ka tia police lam call chu kan thula kan ta a chutia kan muta chu engamo so te nguri ni om tak hian min ti har zok mai chiang zo ka beng do a kan ngai thlak chuan kan zo te dum chuan engamo mu ane ni chiang mai kan pa mu ti lai chu ka soi nok noka chu living room lama son kan zo te in tu emo ngur ane ania thovat te ka ti a kan pa chuan tho phang o tak hian li sa enge mon le aron ti deuh hu a minute khat vel nuwa chuan kan zo te ngur thom bok chu ka thazui le ta kan pa chu tho thu ta khumbula thom no chu in bel mot mola kan bedroom kong khalam chu pana kong khar chu pot hong taroka chuta kan thilwa mu chu ni chin deva living room a ka mu chi a kha ni kan living room atanga beki mutna room lam chona chuan man mo lo angrang tak hian a local chome ka kan zo te po chuan kan thut thleng bula tang chuan a lo ngur chhar sar boka tin pon lama kan ni po chuan kong khar chu aron hai ri tok tok boka tungei ni kan pa chuan an ti thota ma se kan pa tong chu hrelo nge ni eng tin ma min chang lo alu khum tung ut mai chunga chuan a mit omna zon ni om tak khur thuk duk pahni hi oma ma se mit mu om reng reng po chu lang chung lo a hnar ni om tak chu soi tak hian a langa ma se ka re zon vel chu phui vek loi bok sia tunge ini tin kan pa chuan an aw le tuara ma se min chang bi lo chuan le lam hoya tukvera chuan a chuak ta a man mo takin kan tlan chawa a chuna tukvera chuan kan handa ngal vata
ma se tu ma kan huzui to lo a chuwa thlang na tuk ver san nam chu le atanga fit som pali seta sang hiani boxia ang ting nge khapa kha zon thak ta khang mishing satlia ta na han zon thak mai na chi hiani mel chi lo bekirum lama chuan tuk ver kan khara man mo tak chuan kan lut phei ta hala ma se beki ero tui takin na lo mu hil siai si thunga ma se thilom dan chu thamon thak lo ema pang chuan kan pom thla a hemi zan hi chuan kan ri pui ta ringot mai ani atuk jing khuwa lo war chuan 911 lam kan call ta a kanina ti boi tu kan nei dan tele kanin vel dap kan du thu te kan thil ta veka relo te a police te chu lo thlengin kanin le avel chu an han dap kol ngal vat vata chutia dar kar khat chet police ten ngor taka kanin vel an dap nu chuan kan hon kil khata thingbuk pakhat omna bora chuan thil hon nei ta chu thil an mu chu chu thanbung hnimin a tawh nan vek to hialong ni a police te chuan forensic team le a hai tu turte an phone hu chuan reivak lo kan nga ka an ni pon lon thleng ve tamaya than chu mi pani hian ngor takin an hai char chara kuang moi vek to a mihring ru ro an hu chuan ron phor tamaya chu ru ro ru relan dan han en chuan kan ina thla lo lut chu ni om tak hian alang ani police le forensic team lam chuan chu ru ro an phor chu an da thajung zunga a chanchin minaron hril le tur thu an soya mintin san le ta a than khur kan hai ni atanga kar khatna vela chuan phone ron ral rala kan en chuan forensic team atanga phone local hi ani a phone chu kapika kan ngai thlak chuan kharu ro an phor kha kumsom ni panga zet kalta a tual tham mang le pong sual mang tak William abong na sin tu manan hriat tak lo he kan chene in nei tu ni thin ama khotu tenaru kan lo tha ni ngei tu ru ro chu lo ni a kanin lu mek nei tu pa chanchin chu kar khat chet kan nu pa chuan kan han chui ru sun jama ani po chu William u nau pa achang chi ani ti te chu kan resok ta ani van nei thlak takin he kanin lu hi than hai chu ni zana tanga kan lu chung song kumsom panga chung kha nang thlama kan hule ngai to lovin engma ti boi tu kan nei chun som talo ani thilmak de mai tun thlenga kala thei hil thei mi lo chu William athla khan kanin chung te la invel te chu lo fang ve fo poni se engwangin nge kan zo te pawar ko chung kha a hai vek kherti hiani thla in sai ngai ka she box si lo tin William kher kha ni angem kan zo te lo ti hlum tu kha